Vantawng Official Channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te vawiin ni sarih inrinni pawl tlak thla kum 2024 hian duhsakna chibai kan buk a che u. Tun tumah hian nimin lama Synod inkhawmpui neih mekna hmun Aizawl Mission Vengthlang Presbyterian Biakina Sanitation Duty-a awm mek Pi Zomuanpuii Model Veng boral dan, vanduaina a tawh dan leh an chhungkaw chanchin tlangpuite kan thlirin kan ngaithla ho dawn a. Pi Zomuanpuii hi pasal sun tawh hmeithai niin a fate pathum a kalsan a, hetianga Pathian rawngbâwl hna ki pawimawh tak, thahnem ngai taka a thawh laia vanduaithlak taka a boral hi pawi kan ti tak meuh meuh a. Synod Inkhawmpui Thlen Committee Mission Vengthlang Pastor bialte chuan Pi Zomuanpuii damdawi ina a in enkawlna, ICU-a a awmna leh tul dang senso zawng zawng te an tum sak vek a, damdawi in atanga an ina phurtu ambulance neitu hian Synod Inkhawmpui te a nih avangin a thlawnin a phur bawk a. Hei bakah hian Synod inkhawmpuiah hian Pi Zomuanpuii sunna hunte hman a ni bawk. He mi chungchang hi nimin nizan lamah keimahni lamin MJA programme pawimawh kan neih avang leh kan awmna hmuna internet signal a that tawk loh avangin kan rawn upload thei lawk lo va, kan channel min ngaihhlut sak a, min lo thlir sak thin tute zawng zawng hnenah Vantawng Official Channel chuan hriatthiamna kan ngen hmasa a ni. Awle, nimina thihna thleng chungchanga thil thlen dan kimchang zawka hre turin Model Veng Branch yma Secretary Pu Hmingthanmawia Varte kan be dawn a ni. Ka pu chibai le. Aw, chi daih le. Kha nimin lamah in veng nu in vanduai thlak takin Synod inkhawmpui a an duty, sanitation duty kha a thi thut mai niin kan lo hria Zoram mipui min thawng hle mai a. Khalaiah khan enge thil thlen dan leh tunge a nih a, an chhungkaw chanchin tlangpui ang chi te, han tarlan remawm ang chi te khawngaihin min hrilh thei em kan rawn ti a. Aw, thei awm tak e. Amah hi Pi Zomuanpui a ni a, kum 48 mi a ni a. Kum sang khat zakua sawmkua paruk khan pasal a nei a, Pu Lalbiaksanga Varte a nia, Kawrthah lampang mi. An pa hi IR niin fa hi pathum an nei hman a, an milai hi hmeichhia a ni a, upa ber leh naupang hi mipa an ni a. Hmeichhia hian pasal neiin hmun dangah a awm tawh a, tichuan an pa hi 2002 khan a hnathawhna hmunah malaria vangin boral a tawn a, tichuan Mission Vengthlangah hun engemaw chen an awm a, chumi hnuah Sangkhat zakua aw kum tak kha ka chiang lo sawi loh mai la tha awm e. Kha khan model veng an rawn pem a, tunah hian Khuangchera section ah Hrangthangkima building ah a fapa te pahnih nen an cheng mek a ni. Nimin kha tunlai hian Synod inkhawmpui Mission Vengthlang Pastor bialin kan thleng a, Mizo Muanpui pawh hi Sanitation Committee ah telin nimin zing khan a fapa in a va thlah a, a fapa office kal tur nen an kal rual a tichuan amahin hmun a lo phiat fai ni awm tak a ni, midang pawh la thleng tam vak a awm lo e. Chutah chuan an han hmuh leh chuan tlu khan an lo hmu ta a, chuan medical duty, medical counter lamah an han zawn vat a, amaherawhchu a heta buaipui ai chuan damdawiin hnai ber i pan mai ang u tiin medical duty te khan City Hospital lam an panpui a, tichuan City Hospital an thlen khan doctor te nurse ten theih tawp an han chuh a, an kal hma pawh khan amah kha a thaw te kha mumal tawh lo a. Chuan damdawiinah pawh CPR te tiin a han theih tawp a han chhuah a, doctor ten a ICU ah indah ila ventilator nei tang phawt mai ang u tiin ICU ah indah lut a ni a. A hma zanah te pawh a awm vei lampang thei lo na tawh a. Mi in uluk deuh leh mi chinchang hria chuan heart attack a rawn In lan chhuahna tur a ni tawng an ti a, mah hi BP sang nei a ni hrim hrim a, enkawl lai chuan an han chhui an han chhui takah khan khatiang ang chi symptom te lo neih takah khan heart attack a nih thu kha doctor te khan an hre chhuak a, a rang khawp mai, mi bar a khaih ang reng. Tichuan nizanah khan lumen niin vawiin chhun dar 12 hian Model Veng Presbyterian Kohhran Hall-a vui tur a ni ta a ni. Umm, khalaiah khan ka pu, a pa te mipa pahnih nen tunah khan an awm mek tihna a ni maw? Aw, cheng ho mek a aw, an pa tih hnuah hian maw a bengkhaipui a nih chu. Aw, a ni tak chu. Eng rual tlangval fel tawh tak an ni? Aw, tlangval fel tak an ni tawh e, a te ber pawh hi kum 22 a ni tawh. Umm, A nih tak chu ni e, kha in van duaina tawh kan lo hria Zoram mipui in Zoram pumin mipui ten kan lo hria van duai thlak kan tiin a khawngaih thlak kan ti tak meuh meuh a. Ni e mawle. Engpawh ni sela khawtlang hruaitute in zahawm thin in buai laiin hei kan rawn bia cheu a report tha tak mai te min han pek sak a thu chiang zawk a kha mipui hriat a tar lan kha tulin kan han hre ve si a. Hun remchang tha tak mai min lo siam sak a kan lawm khawp mai a khami Report min han pek ah khan han sawi hmaih emaw eng emaw han sawi leh duh hrim hrim ang chi te i nei em? Han sawi leh duh a nu leh pa hian la dam a pi zo muanpui hi. Aw. E kan sawi leh duh mai mai chu nizan khan tawrte tho reng atangin tlai tawh takah khan a rawn thleng a. Umm. A ruang a vui hun hmang turin Chu chu kan sawi tel leh hram duh a ni. Umm. Deuh a. Umm. A nih tak chu. A bak chu han sawi vak tur awm tawh lo in ka hria. Vanbuai an tawh chungchangah khawngaihthlak khawp mai. Fa te pawh an hrilh hei tak zet a ni. Umm. Amah kha chu ni e kha a thlalak te kan lo hmuh ah pawh khan nu hrisel hmel ang reng tak mai kha a nia tiraw? Umm. Aw hrisel tih la chu BP sang te kha lo nei a. E. Damdawi ei lai nei te pawh lo ni a awm e. E. Chung vel chu lo nia. Amah hi mi inthlahrung mi, thiante ho bulah pawh mi inthlahrung tak mai mi hi a nia. A nat vel te chu fate bak bulah hian a sawi vak an ring lo deuh a. Chu nizan hmasa te pawh a fapa kha a lo min hmeh tir aniang a awm vei lampang na te pawh chutiang vel chu a ni. Aw. A nih tak chu. Engpawh ni sela kha hun remchang tha tak maiin buai tak chungin report felfai tha tak maiin min han pe a, kan lawm lutuk e aw. Aw, kei pawh ka lawm e. Vanduaina tawka boral ta, Pi Zomuanpuii te chhungkua thinlung takin Vantawng Official Channel chuan kan tawrhpuiin kan lainat tak zet zet a, Mizo Kristian te hunpui mitinin kan nghahhlelh em em. Chhung tinin hlim taka hmang tura kan inbuatsaih mek laia hetianga nat lawkna em em pawh nei lova Pathian leh Kohhran rawngbawla theihtawp chhuah a thawh laia a boral hian rilru leh thinlung a khawih zual tak meuh meuh a, a kalsan tak a chhungte Pathianin thlamuanin awmpui se tih hi kan tawngtaina a ni. Kan channel min ngaihhlut sak a, min thlir sak thin tu, Zoram chhung leh pawna Zofate zawng zawng chungah lawmthu kan sawi nawn mawlh mawlh a, kan channel hi subscribe, like, comments leh share te min lo tih sak hram hram thin turin inkhawngaihna kan ngen nawn leh che u a ni e.